ate ten tri an cheya tuan kum chu kan thiam tu kan an tilang e Put salt. Yeah, I'm gonna have this container. apan star da don ni sakan blue cha che do a he u te lan che jak te len bang bang me a pasta da chu lung oi khop me mo kitchen area lampang hi asenin don tum chu kan tia lam hi music lampang de om na tia thian kan chei via hi chu ni kum lama ka siam kha peace ama hi buara aga siam nya lekha ka bela han corn pine corn le na te anga da ve LED light ka da buka tai ria chu ti hian de topa chuan he tilama hianin dang lai vel hi hope tinita a he hi kai kim lo man ka don anya le ka buda nan ka mang tang ka ya chuanin ichuk inte hi ka da bela ka ti dang lam deuh hleka parte po hi Hey chu ka zia kha anya Christmas begins with Christ Christmas hi alo om chan kan shat nan katia kan in remind nan chuan helai hi chu no pang toy sovel mong hi hi e in siam lom man kalak anya ka hlut le ani hian pha chok khi to me ki chu kumma sama sale lam panga ka siam to lai vela hen ka hum moi ve me ani hian vai han tilang le lok ila chuanin he tilama hian he kan pa gift don ania ton kuma tui kan da eng the he no hi tharia tui hi kan da chwa chon thim le me ya battery operated ania heng ho hi kan ti eng chop je lang hi chu bottle pickle bur rock buara te hi le sanya hi jimmy hi no chunga ka khopa ka da chon hi paper cut out ania Christmas tree then bahunga hi bottle kum pasama sale lama ka chei to reindeer lem ka ja ka tan pana ka cut out ka bela chuanin hi kan pa in lem siamanya
chuan hita hianin basket a hian pangpar var leh bottle te candle te kan dah a ti hian khawi mawi mai mai hnuaiah pawh khuan par te kan dah ve ani chuan helai hi chu tikhan nia kan in cheina reng reng te hi thil man to leh han lei vak te ngai lo kum masa leh lampang te an lo lei to ang chi te kha kamang tangkai a hian dongkumah chuan hei kan lei thar Christmas doormat te hi frame a mang mai a chang leh tiang vel chu kan nia hian kan han chhuah ve helai area hi chu kan lo zo ta ti hian he lama tang hian a lang kim deuh abak kitchen area lampang hi ka chei lawa hitla hian naupang ho dawh thlak tur an dah dia thei a pahruai an cheng zani theuh ran pe a chuan hi tiang ho hi kan dawh thlak tir dawn ani chuanin present Christmas tree hnuai sawn kan dah bawk a he lampang zawng chu ti hi lo ni ta a chuan he lampang kan kal tanang he lampang hi tawngkum hi a pawlin ka ti a pawl vekin darthlalang hi kan bel ani deuh a chuan cushion te leh cover te throws ho kawr te hi ka thui a pawl ho hi a bikin chuanin he tilai hian novel nikum lama ka siam kha a par vel kha kala thla simple deuhin khi hrui var ka vet kual ani chuan hei pawh hi nikum lama kan read siam a var hi lace puan var hi ka vet deuh tawp a mawi ve reuh lutuk a simple kala thla phal lo kum tluanin ka tar a an sawi dan chuanin Christmas decoration hi December emaw November ni som hnih pali hnuah te hian chei ila tin January ni kwa ma hian la thla leila chuan chu duh tu samanin ti china a chan chu bad luck a thleng thei ten ta tang hi chu superstitious belief ania kha chu oil lo kha tu shan ni sema hi kan Christmas tree ania a pawl ta hian an gift tur te le a then hi chu arwak cheina na tree gift an hon huna nikum lama khanin an han hong zo kha tree hnuai kha arwak ta vek mai ka wang khanin an present an tungkuma an gift don tur pak hi chu bom kha alo len hung thei dawna hi kabits te hi GV business chan mari akalei nia hi wooden cup wine cup ang deuh te hi chuan hi sararal te nia nikum lama ka lei to kha ania hian frame nalh deuh ka siam ang ka tia kala siam thei lo chuan hi ang ho poi sararal te mawi ania hi jute ang deuh khan a puan hi omomo cha tha box sia Christmas hi elf ho kha hi reindeer nia chuanin hi kan poster omsa kanya kala thladu si lawa chuwang chuanin blue tang rong kan tree rong ang hi ka zonga om si lawa tang hi ka hmanga ma se a highlight a thave rawa chuan ta hian thil ka ziak ve man mo lutukin ka ziaka ka tar nuwa anal theilo the magic of Christmas is not in the present but in his presence he present te kan war lutuka se hem ta hian bom bula hian present te ka da awang hianin hi in remind nan tha ka ta present hi Christmas magic ani lawa Christmas omza ani lo chu kang chuan
pathian telna nge omna nge hi Christmas ina tumchu ani pathian telpui ompui na chan hi kan ina te keima nia te khoi mana po keima nia pathian hi Christmas mo presents lo ni reng se ti kha du chu samania kain remind nan ti khan tun chum chu kaziak ani he lam hi detail de win kal le ila he hi Christmas card kan don nia KGP chang he lom me me ma thinlung alama hon ila ro thil dang angai to long tin ziaka amoi to pani he Christian Chelai Program North Branch and Siam Cha Hikatia Mani KGP Advanced Christmas. Oh, sorry, KGP in a Jubilee and Lum and Night. Kalte house on Han Los Sema. He reindeer take a corn te candle. Pohiti Englang. Oh, Chuanin heti lai hi moi kati chiang ania heti ang ho hi light sami khanya mo in te ho hi kala thla ti khan malte ting hi ka che eng lo tho ho kha nia kan post lo moi nia light si on liang o moi lu to ko mo hemi hlang ringot pa hi thana moi ka ti chuan hei ka tung ko ma chuan kan print ta kan pa han min print chwa saka kalom ma hang a frame money for unto you is born this day in the city of David a savior who is Christ the Lord hi Lucas yak bung ni chang som pakhat kan mu kha ania chuan hei Christmas tree ka cut out a hei carton box thil funna Amazon atanga thil ron thleng khami funna kha kalo mang tangkaya moi ania chuanin hi donut vase an tiang kha pani tungkuma ka cha thar hi kan na thona lam panga khan om chaw kan la chuanin hei po hi Christmas card kan don nia KGP te atangin moi sin simple box ya Christmas chu bai thu hi chu in aka chuan he dilai hianin Christmas labu oma lui de to kam chuak chuanin hei hi chu Monicare tha em ka tia hi I tun laia radiation ape chuak na sa kan thil man ten chuan hi ramlun non ko auction golden jubilee souvenir ania a thaluk tuk he thil hi alomom tak tak ani auction mi puite thlona min pek ania hi achung te hi a thania char tur tam si kan keu de reng na chu wang chuanin ta hian kan da ani khat tok hian kan en de reng meya chuan in cheina patan khan kamang vea anoi khon hi kan fapa lo dam ne thian kan chei ve dewa chuanin hetilai area chu hian lo ni le ta a chuan he ta hianin Christmas carpet he chu there is no place like home my daddy cha kovela hian mun shang nom tak tak changkang tak taka kal mai la kan in hi in chite ponima se kan zalena anom em thina ni hetlai hi kalau tilang toin ka sha hian apum puin kan tilang le lok ange painting music te eng eng handa hian copyright le ne le eng eng mani hi
a tira claim lo po hi lo le china kuman ve hian hong chanin a boruak ti no kha nan chuan he tilama hianin poster to like chu tungkum chuk awara rejoice always pray continually give thanks trong lim reng tur le trong trai bang lo tur le lom thu soi bang lo tur in fui tharna khakada a tilai hianin he an gift store chen doraemon te chocolate te le he engemoni hu kan da boka hi chu anin sem tur ni don chu mang chuan sakte doraemon tur nia hilai hi exam ve ka tia ta hian love ti khakada a ni kuma ka siam tho bottle hei buara akas da mai khanya a simple the ang ber khakadua ka vet le pa china den chu ni deuh mai helai hianin chuan heta hian 12 Christmas prayers trong China faith hope love forgive mercy kindness generosity compassion joy salvation obedience life dang ho hi ta hianin I a om ka lom thu soina angte le thil sha sha tan paper cut out hi man to lo te in thil pai tur aya chei ang khan ni ve ta khe in ka chei Christmas a hang ka ron tilang china tang hi in show off na min lo ngai sak lo la hi thil ho te kan siam chop thei thil activity kan ti thei no pangte nen te chungwa te kan ti thei hi tam ve me ma chu tang lampang chu ho te man to tak le ngai lo ti lan the ang kha ron ti lan ka du china tang te hi tui rial kan kala lung kan chhar ho ania ka fa te ho ne na ni kuma rock painting kan ti kha nia kuma khan ka ron ti long no to chuan chite anal nal ho hi chu ka chei ania nal vak lo tang ho te hi ka chei ania nal vak lo deuh ho hi chu te me ang nal lo ti le ma an mani kumwa la tan chon moi tok lu tuk ta ka fa te ho chei ve te ania he dang chi te deuh mai tam mai an thiam ve nia no man ti ve lu tuk mo dang ti pui te hian tungkum chu ka ti pui lo he dang hi school te kan lut to ka boy ve ni som paru thleng khan school kan kala chuanin ke dilai a po hian hi Amazon mi box kha ka cut out ta chuan snow kha bel le deuh tok kan frame hluya ta hi an rock painting chen khat ka da boka basket a ti deuh top hi ni me a light hi eng thei tur ani khui a en na to ma lang ti chok chil bel deuh buk siam video poi ka siam man don lo mo ka ta hi kan han siam le ani alo dang khaka ti ve thin to box ya wan ti zong hi ani deuh mai a ka in chei chu he lama tang hian la thale chinang alan dan mun dang atanga lak te khanom via ole heti zong hi tun kum sang ni som ni pan ni Christmas decoration kan ron ti lan thei chu lo ni le ta se kan video te min clear sak thina in zawai chunga lom tu kan soya Christmas lim takin in lom mang vek don nia bye bye vek pule